Awle, zingtin sermon ka dah thin bakah hianin a changin podcast te ka rawn ti chhuak thin a. Mahse hei ah thlirtu te leh ka sermon lo ngaithla thin te zawhna leh chhanna te in rawn nei thin a. A then chu rei tak tak darkar hnih darkar thum te kan inbia a, thenkhat te erawh chu whatsapp ah ah text ah in rawn In zawhna te in rawn dah a, ka hman hun hunah te kan inchhang a, amaherawhchu khang atang khan thil pakhat episode thar hi tihchhuah tha in ka hria a, chu chu ih zawhna leh chhanna inneih te hi rawn zawt thin ula, tichuan chu chu zawhna te a tam hunah rawn chhang thin ila tha in ka hria a, tun tumah pawh hian hei zawhna leh chhanna hun. Awm se tha ka tih vangin episode kan rawn ti chhin dawn a ni a, chu chu hei helai ka rawn tar lang ang hianin whatsapp kaltlangin 8787504129 ah zawhna te a zawh thei a, rawn call lo ula hemi ah hi chuan whatsapp in hemi number ah hian in rawn thawn ang a, tichuan zawhna te chhan tham a awm hnuah ka rawn chhang thin dawn a, ka hre vek lova ka fing ber lova. Amaherawhchu ah mi tam tak chuanin tlan chhiat lehna tur chuang te han zawh tur te inhre bik lo tih ka hriat avangin ka phak ang tawkin ka rawn inbuatsaih ve thin dawn a, chu chu ih rawn tihchhuah kan tum thin dawn a. Nitin chuan hei chu tihchhuah theih lo anga tuktin sermon ah malsawmna daifim te beiseina daifim te kan tihchhuak thin a. Hemi bakah hi chuan a khat tawkin kar khatah vawikhat emaw kar hnih danah te pawh ni maithei zawhna leh chhana hi chu sawi tawh ang khan 8787504129 ah hian in rawn zawt dawn a ni. Awle hei zawhna tuna ka rawn dawn te hi a then chu whatsapp kal tlang te a ni a, then chu ih youtube lama comment atang ten a ni a. Zawhna tlang lawn deuh hlek personal lo ka rawn lawr a, pali panga chauh ka rawn chhang chhin dawn a. Chumi atang chuan inhring nunah harsatna te in lo tawk a, zawhna zawh tur te in neih chuan in rawn zawt anga tichuan inchhan chhoh zel kan tum dawn a ni. Awle, zawhna hmasa berah chuan Pathianin inthen a phal si lo a, mahse ka pasal hian nula a kawp reng mai bawk si a, engtin nge ka tih ang? Har dawn khawp mai, Pathian hian inthen a phal lo, mahse ka pasal hian nula a kawp reng bawk si, engtin nge ka tih ang? Awle, chhan har ka ti khawp mai. Amaherawhchu Pathianin inthen a phal lo tih laia hi ih Bible kan en chuan Pathian hianin in ui rehsanna avang leh thihna avang chuan inthen hi ih a phal a ni tih kha Bible ah hian a ziak a. Chuvang chuan khati laiah khan i kawppuina a ui rehsan reng che a, harsa i ti si a nih chuan Pathian atang chuanin i thian lohna awmin ka hre lem lo a. Chutih rual chuan. Vawi hnih khat han inngaihdamna avanga siam that leh theih thil hi chu awm a ni. Khati ang chi kha chu in inngaihdam avanga in that pui leh dawn a nih chuan inngaihdam pawh kha a tha mai thei. Chutih rual chuan kawppui te laka rilruna reng reng a hun hun hmang reng a, min uire san reng a, min phatsan reng si chuan a chang chuan inneihna hi Hi tih tawp a that zawk chang te pawh a awm ve tho ni in then ro ka ti reng reng lo. Amaherawh chu ngun takin ngaihtuah la. Amaherawh chu thutlukna i siam hma hianin hi kei chuan in situation in nihna dik tak kha ka rawn hre lo a ral khat atanga zawhna i rawn zawh mai kha a ni a. Nangmahni chungchang hre ngeitu nangmah hmangaihtu che hnenah thu rawn la la ka duh a. Tin, a theih hram chuan eng kohhran ngei nih ka hre lo a, in kohhrana nangmahni bialtu pastor emaw a nih loh pawn in kohhran upa i rin tak kha hnenah kal la, thu rawn la la ka duh khawp mai. A chhan chu kei chuan ka sawi tawh ang khan in ding leh vei ka hre lo a, enge i pasal ngaihzawng nei reng chhan hi ka hre lo a, chhan te pawh a lo nei ve maithei a, nangmah i insiam that ve te pawh a tul te pawh a ni maithei. Amaherawhchu khami ka sawi vang khan i pasal ngaihzawng nei kha ka rawn justify reng reng lo, a dik ka ti miah lo. Amaherawhchu nangmah i insiam that hmang a, he inneihna hi chhan him leh theih te pawh a ni maithei a ni. Amaherawhchu Pathianin inthen a phal lo tih avanga hlim lo chung chunga hrehawm ti chung chunga kha inneihna i awm reng erawh kha chu ka duhpui hran lo che a, chuvang chuan Kha kha chu thutlukna i siam in Pathian tih tak zetin rawn la. Tin, i pasal pawh warning pe la ka duh khawp mai. Hetiang a nih reng chuan inthen hlen, ah inthen hlen ka duh dawn a nia tih te pawh hrilh la. Tin, sawi tawh ang kha nangmah hmangaih ngei tu che hnenah thu rawn tha la turin ka duhsak che a ni tih kha ka chhan a ni ta che sela. A tha awm e. Awle, zawhna pahnihnaah chuan Isua hi ka ring lo chu ka ti lo. Mahse vanram ka kal dawn tih hi 100% in ka ring ngam lo. Hei hi ka pian thar tawk loh vang em ni ang? Hei hi chu chhana thui tak awm thei a ni. Chhana thui tak awm thei a ni. Amaherawhchu ih tawi tein kan chhang che ang a. Isua kan ring tih hianin rin dan tam tak a awm thei a, rina chu thil tih a lan te pawh a ngai a ni. Amaherawhchu Isua ring tak te hianin vanram an kal ngei dawn a ni tih hi mi thenkhat chuan 100% in rin ngam harsa an ti ve thin a, a chhan chu an rilrua Satan an rin lohna te pawh a tuh ve thei a. Hei hi vanram kal inbeisei chat lohna hi kan pian thar tawk loh vang a nih theih rualin a ni vek kher chuang lo a. A pawimawh ber chu nangmah leh Pathian inkar kha a fel em tih kha a pawimawh a ni. Piantharna avang hian Pathianah hian 100% in kan fel nghal dawn tihna a ni lo va, tin ka rilruah hian thlamuana a awm nghal bur dawn tihna pawh kha a la ni vek chuang lo. Nitin kan inzir hret hret ang a, chumi atang chuan Pathian rinna kan nei chho telh telh dawn a ni. Awle, zirtirte ka nun kha en ta ila, Petera kha Pathianin ahh Sangha mantu ni loa mihring mantu a ka siam ang che tia a koh khan a len te kha a kalsan nghal a, takhan pianthar khat chuan a piangthar a ni kan ti thei awm e. Isua Krista kha zui tlak a ni tih kha a pawm a. Tah chuan Isua Krista hnung zui khan a kal a kal a, thil mak te pawn tih a ramhuai te pawn hnawt chhuak a, rawngbâwl ten an kal chhuak a. Mahse Isua Krista a khen beh a nih dawn meuh kha chuan a phat leh ta a ni. Tichuan a phat hnu khan hrehawm ti takin a inchhir em em mai a. Tichuan, Thlarau Thianghlim kha a rawn thleng ta a. Kha Thlarau Thianghlim an han chan khan a chang chhah pawl te pawh ni ve rinawm Petera kha. Mahse, khami hnu khan Petera kha i a hring nun kha a la 100% chuang reng reng lo a ni. Chuvang chuan piangthar kan ni tih vang hian kan fel famkim dawn ta e, Pathian hi kan ring nghet dawn ta e tihna a ni chuang lo. Pianthar a tih chuan Isua Krista hi Lal leh Chhandamtu-ah kan pawm a, kan chhandamna a ni tih thinlung leh tih tak zeta kan ring a, Pathian hian a kan hlan i piantharna kawng hmasa ber chu a lo ni thin. Chuvang chuan Isua hi i ring mahse vanram i kal dawn tih kha 100% khan i sure lo ta. Kha kha chu mihring nuna awm ve thin reng a ni. Amaherawhchu Pathian i hnaih telh telh khan i rinna a pung telh telhin ka ring. Awle. Sei takin chhan thei ni. Ka sermon thenkhatah pawh hemi chungchang hi chu hmuh turin neih ka ring. Amaherawhchu hei chu tawi zawngin kan inchhang rih ang. Awle. Aah zawhna pathumna. Pastor, i thusawi hi tha ka ti thei lutuk a. Mahse chhungkaw awm dan tur i sawi ang te hi kan inah practice ve kan tum a. Ka faten ka thun awih duh si lo. A va hrehawm thin ve. A va hrehawm thin ve. A sawitute chhungkua hian ka sawi tak hrang hrang te kha inah kan practice vek thei bik miah lo a nia aw. Heng chhungkaw chungchang ka rawn sawi te hian a sawitu ngei pawhin kan practice thei lo a ni. A chhan chu ah mihring enkawl kan ingaihtuahna hran, ngaihdan hran nei kha in lamah hian kan enkawl ve a. Chuvang chuan a theih vek lo reng reng a ni. Tin, a sawitu ngei pawhin keimah ngei pawhin ka thil sawi zawng zawng 100% in ka zawm theih loh fo thin. Amah chu hriat reng tur chu hmasawn kan tum tur a ni a, tin nang pawh beidawng lo la. I faten i thuna awih rih lo vang khan beidawng lo la, ah theihtawp chhuah leh phawt rawh. Tin, fate i ti rawh u, ti rawh u, ti suh u tih hrilh hrilh lai chuan keimahni ngeiin heti zawng hian kal tur ni a ti a, bul tan a tha. Entir nana chhung inkhawm neih te in duh ta a, ah i faten an thenkhat kha chhung inkhawm an ngai pawimawh lo, mahse nangmah ngei khan chhung inkhawm kha han kalpui tlak tlak phawt la, rawn zawm hun che an la nei em em ang. Tin, fate thu awih loh hi chu A khawvel pian ken hi ni ve reng reng a, fatleirawl leh rawl thar te han neih hi chuanin ih thu ten awih lo ve thin. Kha vang in chhe ta duai tihna a ni lo, hrehawm ti suh. Kan ni deuh vek a nia chhungkaw tin hi tih kha ka chhana che ni teh se, a tawi zawngin kha chu i chhang i inchhang mai ang. Awle, ah zawhna dang leh chu chhungkua ah duhsak bik neih loh tur thu i sawi thin kha tha ka ti lutuk. Mahse ka nu leh ka pa ten ka nau hi an duak zawk tlat a, a hrehawm ka ti thei lutuk a, ka nau ka thik hi a dik ka ti bawk si lo a, ka nu leh pa hi engtin nge fair ve deuh turin ka tih theih ang? I nu leh i pa te hi fair ve deuh turin tih theihna tur a awm hran lo. Amaherawh chu nu leh pa te hian fate hian duhsak bik hi kan nei khat khawp mai. Mahse nu leh pa ten a chang chuan kan fate zingah hian Tlema a sual deuh te, a nep deuh te hi dawmkan kan duh lutukna lamah hian a chang chuan thil pek te kan lo pe tam deuh, kan lo tanpui tam deuh a, an thlavang pawh kan lo hauh tam deuh palh thin. Chutih rual chiah chuan chhungkaw thenkhat ve thung erawh chuan an fate zinga a fel deuh te kha an fel em avang khan an ring em em ta, tlema trainawk deuh a te kha an thu te kha an la lo ve fo thin. Eng ang dinhmunah nge i awm ka hre lo. Amah chu ka zawhna ka chhana hmasa berah chuan i nu leh i pa te duhsak bik an neih ka ring lo phawt. An lo nei palh ta a nih pawhin eng emaw chhan a awm ang. I unau i nau kha an nawi bik viau vang emaw a nih loh vek pawhin i nau kha tlemin tirh a lo nuam deuh a, a nih loh pawh nu leh pa thu a lo awih deuh palh te pawh a ni maithei. Amaherawh chu pawimawh ber zawka chu i nu leh pa kha chuan an duh zawng rilru an pu tawh a, i va thlak danglam thei lo. Midang ten kan laka an rilru put dan tur hi kan thlak danglam thei lo a, mahse midang te laka rilru kan put tur erawh hi chu keimahni kutah awm a, kan duh a kha rilru kha kan put a, kan duh a kan put loh theih a ni. Chuvang chuan nangmah lam kha rem phawt la, nangmah lam kha fel phawt se la. Tin, inthikna hi chu mihring nuna awm ve reng a nia, i nau kha an duat deuh hreh i thik a, a sual lutuk hran lo, mahse i thikna kha chawm lian lo la, a ka nau hi ka thik tur a ni lo e ti la, mahse i lo thik tak vang khan hrehawm ti lutuk chu kha chu mihring nunah hian a awm ve duh lutuk a ni. Tin, nu leh pa te hi nangmah duat tur che khan i nu leh i pa kha Nangmah zawk khan han duat let daih la, nangmah zawk khan theih tawp chhuahin a ka nu leh ka pa te an ni lawm tiin han duat zawk daih chhin la, thil a danglam thei mai thei. Chuvang chuan ah engkim hi vawi leh khatah a answer a chhana hmu vek lo mah ila, keimahni lam a fel chuan a chhana dik hi kan hmu thei fo thin a ni. Awle, he zawhna hi chu personal ang reng khawp mai a, ka nuih a tih zat deuh vangin ka rawn dah a, amaherawhchu insawifiah ve te pawh i thain ka hria. A thenin pastor an ti che a, a thenin ruihhlo ngai dam leh a ni an ti che a, eng hnathawk nge i nih? Aw eng, awle, eng hnathawk nge ka nih tih ka sawi hmain ah kei hi hei ah sermon ka shoot te heng reels tur ka shoot te tuna zawhna leh chhana ka tih te pawh hi A chang chuan zing dar hnih dar thumah te ka shoot chang a awm a, ih a chan chu hun ka nei lo a chhun lamah hian zan lam hi ka hun nei chu ni lo chuan zing khawvar tan tir te a ni ta a, tah chuan ah hmai kan han phiah mut mit an bui deuh luk mai a, ah ka mit te a lo sen deuh rum thin a, ah ruihhlo ngai dam leh anga min ngaitu emaw ruihhlo la tih anga min ngai te pawh kha in awm lutuk in tisual hran lo a ni tin ah chu bakah allergy hi ka allergy hi ka nei nasa em em mai a. Hemi thu ka sawi dawn ka hah chhiau chiam chang te awm thin, ka hah chhiau zawh phei chuan ka mit hi sen vek thin a, ka hah chhiau zo te kha kan shoot a kan shoot tha leh thin a, khatiang te ni vang khan min ah a mit meng atang sawn zu a rui aniang min tih te pawh hi a awm lo hran lo, ka haw hran lo cheu ah in thlirna atang kha chuan a awm vek a ni, amaherawh chu ah ruihhlo an tih hi chu ka naupang lai atang ka la khawih miah lo a, zu hi ah eng nge ni ka in lo. Satliah mai ni lovin ka naupan lai teng ka la in lo hrim hrim a, tin meizial hi ka pawh hi ka la khawih chuang lo a, eng ruih hlo mah hi ka khawih lo, amaherawhchu kha vang khan ka va fel em em ka tihna a ni lo nia, eng hnathawk ngei ni Seventh Day Adventist kohhranah hian pastor ordained pastor ka ni a, amaherawhchu ordained ka nihna hi la rei hran lo a, a kum hnihna vel chauh a la ni a, ih. Kohhranah ka thawk a ni tikhan a tawi zawngin inchhang ta mai la thain ka hria. Aw, awle. Pakhat chhana hi kan la leh phawt anga a bak hi chu kan duh tawk hring a. Ka sawi tawh ang khan 878750 4129 ah hian WhatsApp ah heng zawhna in neih theihin rawn zawt thei a ni. Pastor ka pasal tur hi tawngtaiin ka dil thin a, hei Pathian hian a dil atan chuan a personal lutuk em? Personal lutuk lo ve a, kan thianpa pakhat chuanin Bill Gates a fapa nih kha Pathian hnenah a dil a, kha chu thleng thei lo mai thei a ni tawh. Awle, Pathian hi kan personal life ah keimahni nitin nunah hian a inrawlh duh a, kan pasal tur emaw kan nupui tur emaw, Dil kha a sual lo mai ni loin kan dil zawk tur a ni. A chhan chu engkim neitu Pathian a nia, engkim hre vektu Pathian a nia. Kan tana tha leh tha lo pawh a hre vek. Dil tlauh tlauh rawh. Amaherawh chu kan sawi duh chu duh bik neiin, rilrua awn lam bik neiin Lalpa sawnu saw min pe rawh, Lalpa saw pa saw min pe rawh tih ang erawh hi chuanin dil lo la ka duh a. Duh bik kan nei hian Pathian hi a hna thawk thei lo. A chhan chu Pathian hi chuan kan tana tha ber tur a hria a, kan tana tha lo tur pawh a hria. Chuvang chuan Pathianin hna a thawh dawn chuan Thinlung inhawng takin Lalpa ka tana tha ber tur min pe rawh. Lalpa, Ka rawngbâwl pui theih tur kawppui min pe rawh tiin Pathian hnenah dil a, Pathianin a chhâng ṭhin ang che. Chuvang chuan lo inthlahrung suh, i kawppui tur Lalpa hnenah dil rawh. A personal lo, kan personal thil hi lawm Pathian hnena kan dil tur chu. Pathian hi keimahni mimal nunah kan personal life ah hian a inrawlh châk lutuk. Mahse inrawlh tur hian aah phalna kan pe lo ṭhin a, chuvang chuan inrawlh thei lo mai mai lawm. Hrehawm lo ti suh. Awle, aah khati zawng kha tun ṭumah chuan zawhna leh chhânna kan neih tur chu a ni a, tikhan ka sawi tang khan aah. Hei heti lai number ka rawn kah chhuah hi lo en leh ula 8787504129 ah khan a rawn call ni lovin whatsapp kal tlangin message kha in rawn thawn ang a tichuan message kha ka lo chhiar zel ang a tichuan message panga atanga sawm vel a awm hunah te in zawhna te kha ka rawn chhang dawn a mahse zawhna zawng zawng hi chu public ah ka rawn ti chhuak Kher lo mai thei a, a chhan chu public a tihchhuah chi loh te pawh awm mai thei a, mahse zawhna tlang lawn kan that tlanpui thei tur ang chi, zirlai awm thei tur ang chi te kha chu ka rawn chhang zel dawn a ni. Awle, Pathianin malsawm vek cheu rawh se. Amen.